Khuanu ruat then thumna ziaktu ruat a chhak chhuak. Ruat engtin nge kan tih ang? Ka hre bik lo. Ruat, mipa te chuan tih dan tur i ngaihtuah tur alawm. I hmangaih hi kumkhua atana chan hlen i duh loh chuan eng emaw tal ti rawh. Ni e, Muani, chan che ka duh lo. Nang hi ka chan ngai bawk lovang che. Tlan bo mai ang. Ruat, khawnge kan tlan bo vang a? Lungai suh. Ka pute te khua hmannia zin ka tumnaah khan kan kal daih dawn nia. Tichuan an inneih hmaa tlanbo chu kan tum ta a. Ka chhungte tumah hrilh hre lovin ka inbuatsaih char char a ni. A tuk zan a chhuah phawt a, a thiante in a riah leh a, a tuk a zinbo chu kan tum ta a. Tlanbo kan tum zan chuan ka va phone a, a inring rei kher mai. A hnuah chuan a rawn hello ve ta a. Mi rawn chhan rual chuan, Ka hman tawh nia aw, zan dar 11 velah chhuah kan tum dawn nia. Nang pawh i mamawh tur ang kha chu keng kim vek ang che ka va ti a. Awle a tih zawh chuan phone chu a dah nghal daih a. Enge maw awmzia ni ang le? A chhungte an rawn kal thut a ni maithei e. Tlai chawi kham chuan tum nei ran ka nih avangin zanah pawh ka mu hma em em mai a. Ka chhungte an mut hnu chuan Muani chu ka va bia a, a hman tawh thu a lo sawi a. Tichuan kan in atang chuan bag nen ka chhuak ta. Kan veng a inhlat angreng viau avangin ke chuan kal chhung pawh a rei duh angreng kher mai. Ruat, lo thleng dawn tawh em? I bulah ka awm chak tawh tawp. Aw, ka lo thleng tep e. Kei pawh ka awm chak tawh lutuk. An veng chu ka thleng a, an in lam chu ka pan ding nghal a. An in kawt ka va thleng a, an in chu a lo thim deuh ruih mai. Ka en deuh vang vang a. Ka phone la chhuakin ka awm tawh ania tih ka tum lai tak chuan ka hnungah pen ri khap khap ka hria a. Ka hawi rual chuan tu emaw mi pahnih hian puan dum hian ka lu an rawn khuh thut a. Ka ka an hup nghal a. Motor ah min tlanpui ta daih mai. Ka tal vak vak a. Mahse mipa aw hian tal suh tih pahin min rawn pet pawp mai a. Ka ngawi ta hle hle. Ka chuanna motor chu hre lo mah ila car a nih ka ring a. Ka chuanpuite chu hmu thei lo mah ila an tawng atang chuan an vaiin mi pali an ni tih ka ring a ni. Motor chuan min tlanpui char char a. Ka phone a rawn rik avang chuan min laksak daih a, an off hmak bawk. Tute nge niang aw? Min kidnap tumtute hel pawl eng emaw an nih chu ka ring deuh a. Mahse, Muani te in kawt a ni kher kher bawk si. Muani khan min lo tih der ang a. Siama te thian ho kha min lo chan tir a ni thei mai ang em? Ni e, thudik chu ka la hre chhuak khawp ang. Darkar tam fe kan tlan hnu chuan ka ka an tuamna chu an rawn phelh a. Ka thawkna tur ka hnar chu min tih lansak turin ka ngen a. Ka lukhuhna chu hlipin ka hnar chin chu an ti lang a. Ka kut chu an phuar bet tlat bawk. Anmahni chu hmuh theih ṭal ka tum a. Mahse an ke chauh ka hmu thei a ni. Tlema ka awn deuh chuan an hmel chu puan kar aṭanga ka hmuh theih ka inrin avangin motor insawh rual chuan ka let der a. Mi pahnih inkara ka ṭhut avangin ka vei lama ṭhu chu ka en a. A hmel ka hmuh hmain ka ding lama thu chuan min rawn nem tho vat a. Mahse a nghawnga ser lo awm chu ka hmu hman a ni. Hma lampanga thu chuan, Tah hian a rawn ti a. Min nem chhuak rawp rawp a, kawng sirah chuan min hnutchhiah ta ringawt mai a ni. Ka mit chu an tuam ngheh em avang chuan theihpa tawpin an suihna chu phelh ka tum a, ka phelh thei ta hlauh mai. Ka phone kan in dap a, ka ak si lo. Ramhnuai kawngah ka lo awm a, kawng pengah khan an kawi thla in ka hre reng a ni. Tichuan kawngah chuan ka kal ve mawp mawp a, a hnuah kawngpui pangngai ka thleng a. Zankhua deuh thaw a min tlanpui avangin ka awmna chu a hla ve tawh viau ang. Kalna tur lam zawk ka hriat loh avang chuan motor rawn kal hun chu ka nghak tawp mai a. A hnu feah gypsy tawng deuh pakhat a rawn kal a, Khawnge Aizawl panna lam kawng ka ti a. Ka rawn pheina lam pang a tih avang chuan kein kawngpuiah chuan ka kal ta ṭiah ṭiah mai a. Ni a sa bawk si, thinrim bawk nen. Thih daih chu ka chak rum rum hial a ni. A hnuah mi pakhat ka tawk a. Ka awmna hmun chu ka zawt a, ani chuan, Bairabi khawdai tiin min lo chhang ta daih. E khai! Bairabi khua chu ka va lo thleng, Bairabi khua chu ka van lo thleng teuh ve. A hnuah ralkhat atangin rel kawng ang deuh ka va hmu a. Ka va pan hnai a, Bairabi chu ka lo hnaih tak tak a ni. Rel kawng chu zawhna lam tur zawk ka hriat lo vang chuan Bairabi tih inziahna lam chu ka pan ve tawp a. Rel kawng chu ram karah thui tak maiin a phei put a, ka vawi khat hmuhna ni mah se ka tana hlimawm vak loh. Engmah ka ei lo va, eitur engmah ka hmuh lo avang chuan ka chau tawh hle a ni. Nisa chuan min ti luhai vek tawh a, ka kal thei tawh mang lo va, rel kawngah chuan ka mu ta ringawt mai a nih chu. Ka bawk khup a, hma lam chu ka en a. Muani nen rel kawnga kan kal lai awm ang te chu ka mitthla a, ka mittui tla zawih zawih mai. A hnu deuh lawkah chuan rel a rawn vu ta vut vut mai a, thawh mai kan tum a. Mahse tha ka nei tawh miah lo. Min chil lo mahse dam chhan ka neih ka rin tawh chuang lo vang chuan rel chu inchil tir mai ka duh tawh. Rel chu a rawn lang a, ring tak maiin hawn a rawn pe tuar tuar a, ka ngai ngam leh thlawt lo. Kawng sirah chuan ka let phei hnawk a, rel chu a tlan tlang phei ta vung vung mai. Ka chauh tawh lutuk leh nisat em avang chuan nikhua ka hre mumal tawh lo va. A hnuah ka hmai hi tuemaw hian tuiin a rawn theh thak thak a, putar pakhat hian min lo en kur mai a, I lo harh tawh maw? min rawn ti a. Ka rilru na lutuk leh ka awmna hmun danglam ta chu ka tap tawp mai a ni. Tichuan Bairabi khawdai, in pawh sawmnga vel lek awmnaah chuan putar chuan an bulah min awmtir ve ta a. Lo ne eizawng ve mai a nih avang chuan an khawsak dan pawh a harsa dawn tih ka hria. Ka hawna daih tur pawisa min pek tur chu nei selang chuan ka haw daih tawh ang. Putar pawh chuan a neih loh thu hreh takin min hrilh a. An fanu nula senior tawngkhawng, nutling emaw ka tih hial zawk nen chuan an lo khawsa ve naw naw hi a lo ni. Ka chhungte phone number leh Muani phone number tak ngial pawh ka lo bai hat lo vang chuan phone ngaihna ka hre lo. Ka va han tlak tlai lo ber mai em. Tichuan nitin lei letah kan kal thin a. Kar hnih vel ka awm hnuah mi bo thanin ka thang ta a. Ka chhungte chuan TV ah ka hmel te chu an rawn ti lang a. Ka awmna te hnenah chuan ka chanchin engkim chu ka hrilh ta vek a ni. Min khawngaih ve hmel hle a. Chuta tang phei chuan kan inpawh leh zual. Ka awmna nula U Remi chuan unaupa ang chiahin min en a. A chhan pawh ka unaupa ka la hmuh loh vang a nia, a ti. Ka zawt zel a. A unaupa, a nau a pian rual chiahin ka nu leh pa an inthen a. Kei kum khat vel chauh ka la ni. Ka pa chuan ti hian min la hrang ta a ni, tiin a sawi. A nu leh pa an inthen chhan pawh hmelma an awm vang tiin a sawi bawk. Mahse khuanu ruat a ni ang ka ti ve mai a, ka khawngaih reuh khawp mai. A nau a hmu ve hman lo chu ka lainat tak zet a ni. Tichuan chu thingtlang khawte tak te ah chuan ka khawchha chho ve ta naw naw a. Ra lehlamah hian rel kawng a awm avang hian a tlan ri kan hre leh thin a. Chumi rel kawng bulah chuan thing zaina a awm a, tah chuan ka chanchin te hrilhin hnathawh chu ka dil ve ta tawp a. Nikhata cheng zahnih sawmnga hlawh chuan ka thawk ve ta a ni. Zankhat chu ka awmna putar nen chuan kan inkawm a. A chanchin vel chu ka zawt ta a ti hian min hrilh a ni. Remi nu nen kan inngaihzawn hma hian a chhungten pasal tur an lo hual sak tawh a. Mahse kan inru a, kan tlan bo va. Tichuan inkut suih lovin kan awm ta reng a ni. Remi nau a pian rual chiah hian a nu ten an pahnihin an rawn hruai ta kha a nia. Ka fa lo piang kha mipa tih chu ka hria a. Khawiah nge a nu nen an awm tak tih hi tun thlengin ka hre ta lo va ni. Ka pu chu ka khawngaih reuh hle mai. Tichuan ka hriat chak em em an intawn dan vel chu ka zawt leh ta a. Ni e, Remi nu nen khan kan inhriatna pawh kha rei a ni hman lo. Kan inhmangaih thu kha hun rei tak chhung chu kan thup dun a ni. Ani nen khan khual khua intawngin kan haw rual dun a. Kan hun lai te kha chuan motor pawh a la awm ve vak si lo vang khan ke in kan haw dun a. Ramkarah nili vel ngawt kan bo dun alawm. Khat atang khan a pasal neih tur pawh kha a duh ta lo va, kei min thlang ta zawk a ni. Rama kan bo lai chuan pitar pakhat hi amah in lo ah a lo feh karh karh a. Inngaizawng tlan bova min ngai vang khan min tawngtai a, Khuanu ruat ni reng ang che u. Tuman khuanu ruat hi an ti danglam thei ngai lo. I nunah harsatna te lo thleng mah se khuanu ruat a ni tih in hre reng dawn nia min ti a. Tingaihna kan hre lo lutuk a, kan in en hau ringawt a ni. Kha pitar kha tar a mai mai ah kan ngai a. Mahse kan thil tawn te kha khuanu ruat vek a lo ni. Khata tang khan Remi nu nen khan khuanu ruatah kan innghat tawp a. Kan chunga harsatna lo thlengin inthen rih mah ila, a hun takah khuanu ruat chu a rawn lan kan ring tlat a ni, tiin putar chuan tui tak maiin a sawi a. Chu putar thusawi chuan min deng chiang kher mai. Tuna inthen rih mah ila, khuanun a ruat hunah chuan Muani nen chuan kan la inhmu tho tho vang. Ka zan mutnaah te chuan ka ngaihtuah reuh reuh va. Putar thusawi leh hmana pitar thusawi kha a inzul zui khawp mai. Chu bakah Muani nen kan chanchin pawh an chanchin nen chuan inang tak a ni. Tichuan nitin ka inhlawh avang chuan reilote hnuah chuan hawna tur chu ka nei ta a. Ka haw hma chuan ka pu chuan a nupui Thangte-i, tunah chuan Pi Thangte-i a ni tawh ang, chu nu nulat lai thlalak chu min pe a. I lo zawng ve hrim hrim dawn nia min ti a ni. Tichuan kan inthlah a, zingkarah bus-in Aizawl lam chu ka pan ding ta nghal a. Engtin nge chet ka lak ang tih chu ka ngaihtuah nghal ta char char mai. Min mantute kha ka chhui chhuak hmasa phawt dawn nge engtin nge ni ang aw? Kha thil kha Muani tih a ni em tih ka chhui phawt ang a, ka rinhlelh chuan amah chu engtin emaw ka ti phawt ang. Tichuan kan kal zel a, a tawpah chuan kan thleng ve ta hlawl mai. Zan thim hnuah a rukin ka haw a, ka chhungte chuan mak min lo ti kher mai. Ka chanchin chu zep rual a awm tawh lo. Muani chanchin chu ka zawt vat a. An innei lo tiin min chhang a, ka rilru a hlim sawt. Mahse, Muani chanchin chu an sawi tha duh vak lo. A rukin ka nau chu ka zawt ta a. Khatia i bo hnu khan khaw danga i bialnu neih kha min lo zawt a. Bialnu a nei kan lo tia, intihhlum a tum a ni ang damdawi a ei vak a. Chuan an inneih dawn ṭepah khan a ei leh a, a hnuah in aw hlum a tum leh a. A mipa chhungten an duh tawh lo avangin an innei ta lo va ni. Tunah chuan a rilru a dang tawh lutuk, tiin a sawi a. A va han pawi tak em! Khaw danga ka bialnu bulah ka kalsan emaw a ti a ni ngei ang. Kha zanah khan engtia rei nge min phone a lo tum ang a, min nghah ang le? Ka thinlung chu chemte a vih ang maiin a na a. Khuanu ruat chu a mak ka ti a ni. Ka hrethiam lo lek lek ta mai. Hetiang hi khuanu ruat a ni thei dawn em ni? A hmel en pawha fel hmel tak leh rilru tha tak khan ruihhlo tia intihhlum hial duhna rilru a pu a nih chuan a rilru chu a na ve hle tih a hriat mai. Biak pawh dan ka zawng reng a, mahse ka nu leh pain an phal tlat lo. Theihnghilh hmak rawh min ti a ni. Mahse engtin nge ka theihnghilh theih tehlul ang? Keimah avanga hetianga awm hi a ni tlat alawm. Intawng lo ilang chuan pasal hlawh tam tak nen kar nalh takah a thu mai mai ang a, pawisa chhiar bak hma bak a nei lovang. Kei min hmangaih avangin a vanduai phah ta vek mai si a nih hi. Inrini rawn thleng a, bazar kal pah a Muani te in lama kal chu ka rilru ka ni. Chawhnu lamah chuan ka kal ta ngei a, an in bul velah chuan ka thu kawi leh rih a, an in chu ka thlek reng a ni. A hnu deuh lawkah an in atang chuan mipa pakhat sport dress nena inthuam a rawn chhuak a, Muani nau a nih ka ring nghal. Mama, i u Muani awm em? Tunge i nih? Eng atan ngei tih? Ka hmu duh lawk a, a dam em? Nang hi a ruata kha i ni maw? Rawn kal suh. Engati nge khawnge awm? Nangmah avang hian a nun a chhiat phah vek. Khawnge awm ka tih chu? Min chhang lovin a kal ta daih mai. Engvang nge min chhang lova a kal daih le ka hrethiam lo va ni. An ina luh a hmuh ngei ngei chu ka duh tlat. Mahse ka hreh kher mai. Muani nu leh pa hian hlawh tam tak an nei ve ve a. Muani te unau hi pahnih chiah niin concrete in lian ve takah an khawsa a ni. An gate chu dim tein ka hawng a. Hreh hle mah ila ka hmuh loh chuan keimah ka inhrem zawk mai mai dawn a ni si. An kawngka chu ka kik a, an awmpui nu chauh a lo awm. Muani chu a awmna ka zawt a, mahse a awm lo a ti tlat. Mahse ka awih lo. A awm dan atang chuan dawt a sawi a ni tih ka hrethiam mai a, ka zawt ta sek mai. Ka insawi hnuah phei chuan a rawn meng deuh kuk leh nghal. Min hrilh duh lo vang chuan ka beidawng rilru tawh a. Haw mai tum chuan ka chhuak a, an in chu ka en let a. An gate hawn tuma ka ban chiah tihah chuan an awmpui nu chuan min rawn au let leh ta a ni. Tichuan Muani chu a chhungten an dahna room lamah chuan min hruai ta a. A nu leh pa in tumah tlawh pawh tir an phal lo vang chuan min lo hrilh duh lo hi a lo ni. Chu a room thim deuh ruih leh reh ruih maiah chuan ka lut a. Kawngka chu pawn lam atang a rawn kalh nghal a, kan hawi kual a khum pakhat leh TV, fridge bak a awm lo. Mahse Muani chu ka va hmu lawk lo va ni. Ka kal phei leh hret a, kil khatah hian a lo thu kawm ngal mai. A lo kun char char a, ka ko nghal a, mahse min chhang lo. Ka zuk khawih hnu pawh chuan min chhang lo va, khumah chuan ka mut nghal a, a bulah chuan ṭhingṭhi in ka pawm nghal vawng vawng mai. A hmel chu a dang deuh bal a, a cher ang reng khawp mai. A hmui ro deuh halh chu ka fawp a, a ka chhung chu a ro deuh halh avang chuan tui ka hmuam a, Chu chuan ka ti hnawng a, tui chu a rawn hak deuh a ni ang, a rawn khuh deuh kharh kharh a, zawi muangin a rawn meng ta a ni. Ka lo nuih deuh sang a, mahse a en ngaiin min en reng thung. Ka biak pawhin a tawng duh lo. Lehlam a hawi a, a hawina lamah ka phei leh a, a mittui a lo tla. Ka kuah a, ka fawp a. A mittui tla te chu ka hruk sak nghal a ni. Muani ka hmangaih che, ka hmangaih reng thin che asin. Min en tlawk tlawk a, kei chuan ka hmangaih thu ka hrilh mawlh mawlh thung si. A hnuah chuan a rawn tawng chhuak ve ta. Ruat khawngaih nupui. Muani nupui ka la nei hleinem. Lo ngaithla rawh. Tlanbo kan tum zan khan in in kawtah tu emaw in min man a, Bairabi khawdaiah min dah daih alawm. Tu emaw tak chu an ni ngei ang. Kan tlanbo dawn tih kha tu emaw khan an hria a ni. Muani keimah vang vek, min ngaidam rawh aw ka ti a. Ruat, min kalsan tawh dawn loh chuan ka ngaidam ang che. Muani, keimah avanga i tawrh hi ka phal lo va sin. I nu leh pa in min duh dawn si lo. Intawng lo vilang chuan nuam tha takin i awm mai tur tih palh lutuk ka ti a. Ruat, chutiang sawi suh, khuanu ruat kan nia lo. Muani, keite chu buaina thlentu mai ka nih hi. Ngati nge min hmangaih? Ka hmangaih lo che i duh maw? Misual pa, ka hua che a rawn ti a. Muani hmangaih tlak loh ka nih hi. Min kalsan rawh tih pah chuan ka awmah a rawn chum ta chawrh chawrh mai a. A banah ka lo man a, a tal ta vak vak a. Tap pur pahin misual pa min ti char char. A thinrim bawk aniang ka awmah chuan min rawn seh vak a. A na ka tih hnu pawh chuan min la seh tho va. Ka pawm vak a, a hnuah chuan min thlah ve leh mai. Kan ngawi dun ta reng a. Lehlam ka hawi a, ka awm a rawn sehna lai chu a nat em avang chuan ka kawr chu kevin ka en a. Ka hnute bulah chuan a ha thla a lang kuau mai. Ka chhem a, ka chhem lai tak chuan min rawn kawih her a tum a, mahse ka ti tau ve tlat. Ruat, khawi maw ka lo en? I seh leh dawn ami? Kha seh leh rawh. Ka vun hi seh thla law law rawh. Ka awm chu ka hmuh tir a. Inthiam loh hmel takin a rawn en a, a rawn chhem a. Seh ta che ka lo tih avang chuan seh tum ni awm takin a rawn fawp ta zawk a ni. A kawr chu ka lo phelh a, a kawr chu muang changin ka hlim chho ve nghal a. Muani i va han nalh em em. I duhawm lutuk asin. Ka hmangaih che a, ka kal bo san tawh lovang che. Ka nalh lo em hi aw. Chaw ka ei tha lova, ka cher vek tawh nih hi. Muani, i taksa leh i hmel avanga hmangaih che ka ni lo. I thinlung kha lawm ka hmangaih. Eng ang pawhin lo awm mah la, ka mitah chuan i duhawm ber tho tho. Ruat, ka tana khuanu ruat ngei chu i nih hi tiraw? Keipawh ka ni ang tiraw? Umm, khuanu ruat chu kan pahnih hi kan ni ngei ang. Locks hla ngaithla mai mai la. A tho vat a, hla cool deuh mai a va play a. My dear, my love tih vel bawr chauh chu ka hria. Chiang deuhin ka mitah min rawn en a. A khum atang chuan ka lo en ve reng a. A mitmeng chuan, Duhlai ka hmangaih che a rawn ti ni berin ka hria. A lam pan chuan ka phei a, a hmaah chuan si lek lekin ka va ding a. A hnar chu ka hnarin ka va si a, tlemin a rawn nui deuh. Muang changin ka awm a rawn bei pah chuan ka hmangaih che a rawn ti a. Ruat, tlanbo kan tum zan khan ka nghak rei lutuk che asin. I chhungte ka bia a, bialnu a nei em tia ka zawh chuan hmun danga i neih thu min hrilh a. Chutah chuan i kal zawk daih maw ka ti alawm. Ka rilru na lutukin damdawi ka ei vak phah a, mahse ka lo hriat loh vang a ni. Ka chhungten hetah min khung lo phei se lang chuan ka awm tawh lo hial mai thei. Chuan maw i bo a ni tih thu ka hriat khan hmeichhia vang a ni lo tih ka hre leh si. Ka rilru a hah lutuk a. I dam ka ring tawh lo va. Kei pawh dam tlak niin ka inhre lo va ni. Ka inawhhlum dawn khan min rawn chhan hman hlauh va. Lo boral ta ilang chuan inchhirin awmzia a nei dawn si lo va tiraw? Khuanu ruat a ni hrim hrim ang tiraw? a ti a. Umm, ni e Muani. Khuanu ruat hi chu hriatthiam a har reng asin. A tirah lungngaihna, a tawpah hlimna a nia lawm. Pathianin kan inhmangaihzia fiah a tum vang a ni mai thei asin. A mittui chu tlem a lo tla hman. Ka hruksak pah chuan ka fawp a. Kan lei chu a insual ta nawk nawk mai. Reife din pah chuan hmangaih thu chu kan inhrilh tawn mawlh mawlh a. Min rubotute kha zawn chhuah ngei kan tum a ni. Thuthlengah chuan muang changin kan mu dun a. In en reng pah chuan a hmuite chu ka khawihsak niap niap a. Chutia engmah ngaihtuah dang nei lova hlim taka kan awm lai chuan kawngka chu a rawn ri ṭhek a. Kan tho vat a, bathroom ah ka biru tawp. A nu ni awm taka chhuah hnu chuan ka phei a. Chhung lampang atang chuan kawngka chu a lo kal a, khumah chuan kan mu vat a. Sawi tur kan ngah dun em avang chuan inpawm pahin kan sawi dun a. A chang leh kan mittui a tla lek lek a, a chang leh kan han nui leh ang var var bawk thin a. Chutia mu reng ta chu kan lo muhil a, tlai thim dawnah kan tho va, chaw ei tur tam zet mai a va la a, a nu leh pa pawhin mak an ti kher mai. Mahse an rawn zui lut chuang lo. Kawngka chu a kalh leh a, chaw chu kan pahnihin kan ei a, ka nu lah chuan min rawn phone sek leh nghal. Ni danga tlem te ei thin kha a ei ta teuh mai. Tichuan a nu leh pa te inkhawm hlanin ka haw ve thei ta hram a ni. Ka haw chuan ka nu in chaw ei min lo siam a tum a, mahse ka ei tawh si. Muani te inah ka tih avang chuan i van zak thei lo ve min ti a, mahse eng atan mah ka ngai lo. Muani nen chuan kan inbe tan leh ta a, kan inhmu ve leh zeuh zeuh tawh. A taksa leh a hmel pawh a hma ang kha a ni ve leh tawh. Sunday tukhat chu kan inah ka hruai lut a. Ka nu leh pa pawh an awm. Ka nu leh pa bulah chuan ka hmangaih zia ka sawi tawp a, Muani chu a lo zak kher mai. A hnuah ka room ah ka pawt lut a, ka khumah ngei chuan kan mu zal dun a. Mut pah chuan inneih an tum tum a, thla vel ka lo lak te chu kan en dun a. Muani a tlan chhuah thut khan Mopa leh a thiante kha an hawi phei nghal a. Mopa nghawngah khan ser ang deuh ka va hmu a. Ka zoom ta a, min rubotute zinga mi kha ni ngeiin ka hria. Muani chuan a hriat avangin amah chu dawp a ngai a ni. Mahse engtin nge Muani te kawtah khan ka kal dawn tih an hriat ang le? Tuemaw chu hrilhtu an awm a ni ngei ang. Ka ngaihtuah char char a, kan tlanbo dawn tlai khan ka phone a. Ka va phone a, phone lo latu kha tunge ni ang le? An awmpuinu kha a ni maithei. A nu ni dawn se a awm si lo va, engpawh ni se Siama thianpa chhuana chu hmuh phawt a ngai a ni. Zan dar sarih velah an inkawtah ka thiante pahnih nen kan lo chang a, min tih dan ang chiah khan kan ti ve a, hmun falah kan hruai a, ka dawp ta. A nghawnga serte chu a lo inang tak tak. Thah hiala kan vo avangin a tawpah a inpuang ta a. Muanite awmpuinu khan Siama a lo va hrilh a. Siama chuan pawisa a pe bawk. Tichuan mi pali ruaiin kei kha hmun hla taka min dah bo tir a lo tum a ni. Muani chu engkim ka va hrilh nghal a. A hnuah Muani chuan min rawn phone a, an awmpuinu chu a hauh hrep thu vel a rawn sawi a. Tichuan Siama leh a inhnamhnawih ho zawng zawng chu man tumin police an che chhuak nghal a. Police ho chuan reilo te hnuah an rawn man khawm ta vek mai a ni. Chutiang thu vel avang chuan Muani pa chuan an inah min ko phei a, an mi man ho pawh chu an lo phuar dal mai. Ka lut chiah chu Muani chuan min rawn kuah nghal a. Chung Siama leh a thiante ho chu Muani nu leh pa te chuan an hrawk vak vak a. Police ho chuan hruai chhuah an tum a, kei pawh chhuah ve nghal mai ka tum. Muani chuan a phal lo tlat a, mahse a nu leh pa kha ka za em a ni. An kawngka ka chhuak tep tihah chuan Muani pa chuan min rawn ko va. Ka hawi phei a, an chhungkua chuan hlim hmel sangin min lo nui a. Tichuan thingpui te kan in a, a nu leh pa chuan, Hmanni a i rawn kal kha kan hre reng alawm. Chaw tam tawk kha a rawn la a, nangmah vang khan a ei teuh tih kan hria. Khuanu ruat hi kan lo hrethiam lo va ni. A lo mak khawp mai. Sum kan duh luatah kan fanu in a hmangaih lo chung pasal neih tir kan lo tum a, mahse kan chan hman tep zawk a nih hi. Tunah chuan sum leh pai ni lovin kan fanu hlimna zawk tur kan ngaihtuah a ngai tawh a ni, an ti a. Tlai chaw chu ei nghal turin min ti a, mahse ka ei chuang lem lo. Saturday a ni a, ka nu chuan bazar ang, ka thianten tlaiah chuan lo ei dawn a ti a. Chawhmeh chu tam deuh kan lei a, rawng chu ka nu nen kan bawl keuh keuh va. Midang ho chu an lo infiam kual vel mai mai. Chutah le Muani te chhungkua chu an rawn lut ta a nih chu. Ka nu chu a va phei vat a, Muani chu a rawn tir phei a. Kan lo innuih ringawt. Kan chhungte chuan eng eng emaw an sawi a. A changin tikhan ball dun char char mai ru aw an rawn ti a, a va nuam tak. Inneih hmaa zinkual phawt chu kan tum a. Favang boruak a ni bawk nen, Muani nena kan intawnna hmunah chuan kan kal leh a. Thingpui dawr neitupa chuan min hmu leh thut chu mak a ti ngei mai. Hmanah kha chuan kan inngaizawng lo. Kan inhmuh vawi khatna a nia. Mahse tunah chuan kan innei tep tawh asin kan ti a. Kan chanchin te chu kan hrilh a, a nu Pitar Pi Thangtei pawh kha a lo la dam a. Bairabi a ka zuk awmna putar nen khan an chanchin a inzul zui em avangin ka zawt a. A nulat lai thlalak te pawh chu ka hmuh a, amah a lo ni tak tak. Khuanu ruat hi chu a mak thin a nia. Bairabi a u Remi nau kha tuna thingpui dawr neitu pa hi a lo ni. Tichuan Bairabi lam chu thingpui dawr neitu pa leh a nupui fanau, A nu Pi Thangte te nen chuan kan pan ta a. Lawm avang leh mak tih avang khan an tap a. Muani nen pawh chuan kan lo tap ve lek lek. Kei kha min ru bo ta lo se he mite chhungkua pawh hi an inhmu tawp nang. Engkim mai hi khuanu ruat vek a lo ni. Muani nen chuan thingzaia ka inhlawhna ah te chuan kan kal a. Rel kawngah te chuan kan inkai pah bawk a, kan hlim ngei mai. Tichuan thlasik boruak rim a rawn nam tan a, tiam tlat te kan ti ve ta a ni. Min lawmpuitute pawh puar takin an haw vek a. Zan dar kua velah chuan ka thiante nen kan la nui dar dar. Muani chuan ka beng bulah, Ka lo va mu dawn nia a rawn ti a. Awle, lo muhil suh ka ti. Ka thiante chuan min hawsan a, room ah ka lut nghal a, current lo off in dim light a lo on thung a. Khuma ngawi renga a lo thu chu ka va hmuh hmaih hauh lo. Ka va thu vat a, thosi len pawn atang kan en a, thosi len chu Kevin a bulah ka va thu hnai leh a. Muani, umm, i hlau em, i zam em? Ai, mahse dim tein aw tih pah chuan ka kut chu a la a. Kan infawp a, muang changin ka bawh riai riai a, eng dang mah kan ngaihtuah thei tawh lo. Kum 14 hnuah chuan kan fate chu inkhawm turin an insiam sap sap a, ka nupui Muani pawhin ka necktie chu min awrh that tir mawlh mawlh bawk a. Tichuan kan inkhawm hma chuan ni danga kan tih thin dan bawk chuan kan fate pali, hmeichhe pahnih leh mipa pahnih chu kan hma an ding tlar thap a. Ka nupui chuan biakinn chhunga awm dan tur hrilh pah chuan thawhlawm tur a sem diat diat a. Kan fate ber chuan, Apa, au leh tawh ang u, a rawn ti a. Awle, tih pahin ka aw chu kan thian phawt a. Sunday zing tin inkhawm kal dawna kan tih thin ang chuan kan au leh ta. Kan hun tawn mek leh tawn tur hi eng nge ni kha? Khuanu ruat. Kan chungah eng pawh thleng se, khuanu ruat vek a ni. Ka fate ho chu an au rual thap thap a. Tuman eng thil nge an tih danglam theih loh kha? Khuanu ruat. Lungngaihna leh harsatna pawh tawk mah ila, khuanu ruat vek a ni. Kan chhungkua hi eng nge kan nih kha kan ti a, kan vaiin khuanu ruat kan ti rual dial a. Tichuan inkhawm dar a rawn ri chhunzawm nghal a, biakinn lam chu kan chhungkua chuan kan pan ta a ni. Eng pawh kan hring nunah tawk mah ila, khuanu ruat a ni tih kan pawm thiam a ngai. Khuanun a ruat a nih chuan i hmangaih i then tak nen pawh khan in la intawng leh thei. Tin, sum leh pai hi hlimna min thlentu ber a ni lo va. Sum leh paiin a lei zawh theih loh. Hmangaihna hi kumkhua a hlimna min thlentu zawk chu a ni. A tawp ta.